British mi pui tamzok te khwan an lal chung ko mo nu Kate Middleton hi an ngai na em chuti lai chuan engtin nge lalthi sen kai po university lo lal chung ko mo ani mai thei ti hi mi chen khat thin lunga zo na om chin ani he thila hian ngai dan le in hial na om ve thei tak ani ve reng boka nula pakhat lalthi sen kai po ni lo in fiam na lam ngai na mi ve mai khan British lal fapa achai thu thei ta thi thil mak tak chu ni chuwang chuan he lal fapa nu pui chanchin tle ma zong hi kan chui don ani kan chui chian ma in he channel hello subscribe vela join notification bell kha han me zeu bokla milarti news kan upload ta piang ilo enjung zung donia Kate Middleton hian anau panlai hun tamzok chu inglena amanga anu hi flight attendant kan ti ang hi ania apa chu flight dispatcher thona chuak tur vel lo en fel chin tu ni hetia apa in British Airways a na atho tak nu hian aman Jordan lama kumni an khosa a ti chon an ma ni polin sumdon na te an zau boka chuwangin sumlama chuan Kate te hi an Harsalem lo khop mai unaw Pippa Middleton le James Middleton anaya biography ziak tu Marcia Moody chuan Kate chanchin azia na chuan atlei rol tirte achangin athletics le sports lam atui hle a makeup le fashion ti vel ain atui pui zo kani tennis hockey le swimming ti atui hle a hengzinga hian hockey khel nuam atibera hockey a phei chuan team leader ni in score number te zinga mi ani china ni ati downtown boarding school a kalai hian bully atok china in fiam mitenan khum chin lukhum angchi te chu ani ang me che sang lu tuk chuan ain me lawang ti thuwang me me te chuan an noi zat chin chuan Prince William St Andrew University a alu don ti thu puan ani khan he university alu tum chu 50% zatin an pungta chung zirlai van nei te zinga chuan Kate hi atel ve nge ni mi te chuan he university atanga in tong chho an ni ti hi an ringa ma se Kate biography ziak tu Kate Nicole chuan university an kalma da yin mutual friend te atanga in Melshia thai to an ni thu soi university an kalai chuan fashion show an nei lain Kate chu thomnu sexy tak mai taksalang tlang vek le underwear nen chawa in thuam hian aron lang ta hlol mai chuta tang chuan William hi aluang liam chanta em maya anin nei nu in heta Kate thom nu hak ang che hi asiam tu Charlotte tot chuan lilamin dollar noi khat sing ni le sanga in an shal ta hem mai ani Kate wang hiam British mo nu ni chu thil ol sam tak mai ni in alang na a lal fapa date pui te chu atira changin na sataka torna pressure na satak le paparazzi chiar sen no ten an umzui loi ami mal chen na mun theng po a athalak tuma an ve an pun khom reng na te chuan tho atipik em china ni interview pui lo tum reng te thalak chete tal a theilo mo ti reng renga an nun chim boy ani na le pressure na salutuk chuan anin kar manga ina po aron ngong chho chin boka pumsang ni le pasari khan anin break ve te hial nge ni William la lel chung ko a ti tur tam takalo nei ve a Kate po in anu le pa te sumdon na a buin a boy ve hle chin bok anni nula tangwal kumlanau pang ve tak te tan chuan anin kar thu le mi puite paparazzi te awangin anin kar chu boy chhawnoi maya Kate chuan anin break wangin atuar ve hle nge ni ma se heti anin break nu hian an ma ni po in adjust thiam chhozelin anin kara thil theng po chu shet thiam dun na an nei chhozela in chenlen na na manglavin anin manga ina ti zual tu alo ni ta zo kani kumsang ni le som alo her chuan me chuan vocation an nei lai takin Prince William chuan Kate chu a propose ta ni ti chuan April ni som ni pakwa kumsang ni le som pakhat khan Westminster Abbey a ropui takin anin nei ta a Kate chu Her Royal Highness title pek ni in the Duchess of Cambridge ti a kau ani ta ni